pasal thahuai sen srat liana then sarina ziak tu zowa namte kot chua an thlen chuan leng len ar a khuang to a an lam kalte ron let khan chung zat ral that chu ram ho in ron horo se an ron ti awang chuan kot chua chuan an ei tur lanei anga hanin no puar tur le hri tur chuan an pasal tha sang ai chuan tlangwalte a hril le nuwa chuan an chhun chofak bang te chu an han bar le nok noka mei cher nen chuan thing an han fom le a mei puite an nun zo nu chuan wal upa chuan pasal tha sang aya en ran chung chuan pasal tha inauten an ngak reng che ania a han ti ta ka chuan pasal tha chu ding hluain lungdo chu lo ang ren ronin bo hla a han cham rai a silai a puwa zo chi chuan tlangwal ho silai an silai khom nen zong chuan a puak ngal dur mai lalpa chuan a leika a silai chuan a lo chhon ve a anu puile fanu lo chuak ve ngalin kot chua silai chuti zat a han puak mai chu an lalpa chu makti hian a han ding ngoi vunga silai chu zat han puak ta chu ral an wathat nem om ve mo atiril runau nawa khochung pa ho chuan chu zat silai kot chua an han lon ta ul mai chu ro pui hi an lo ti hle maya thirdeng chu a leika a ding chuan zubel pu in a han ding vunga kot chua lam chu en vung hian avaro pui ul ve khonge lersia zu ai po a thlum ka zu hi ka han tul te ang cheu tinwa no chung chuan kot chua lam pan chuan aliam ta lua pa ho te po chuan lo muin an zubel chu an ron pu ve thliaya vapo kha thil thiang lo ani boxi awangin an ma ni lan thei deu na china chuan an zubel chu an va hunga then khatin zolbuk tualama an lo hung ve bok zolbuk tuala meipui an nuna tlangwale pavalai deu ho nen an rilui luya lamkalten thu an ron than thiam bok nen an pasal tha ai thuamale shat liana ba kliam tur an nom lo thu te an ni la an nat lutuk lo thu le in malbei ang ani mi pani ve an han in bei chu a mu nom dan adang da yania atulam ve po an huaya kan pasal tha te an cherangin an tha a tha nen khatiang kopa kan pasal tha ai thuamale shat liana lo ro pui mai kha amak ani an ti te chu lalpa chuan ngai toin ka pasal tha ral rel asual ngai lo karo puina an bel cha le ta chu ania engtin nge ni ka choi moidon ni ti chung chuan angai tu vung renga par chingi chu a pasalin liam anei ti a shave reng bok nen a ar ke ziak phiar mol chu a han hui le pap thina anu le anaw chuan lo hnemin eng em an ti hlei nem mole pasal tha chuan liam hi an tuar ve fo rengania dam takin an lo thleng alom tin an lo hnem ve mola I utela damin an lo ho ve boka lung ngai mit tui an surtir ngai lo ve ti pa chuan anu chuan ko in asam chu sak pa hian dam takin an lo ho alom ati ve mol boka anu faza chuan ar ke ziak chu an phiar mola mut thei ni bi khek lo le ko chhuale zol buk te lalmuala te chuan silai an lon ul reng mai boxi chu baka anu faza a thinthi po a mungai lo kha ne na thu le poi pasal tha lu an lak thu in an khwa aron deng miao sia lom na mi tui nen anin mel le zau lom thina lalnu chuan ala tong chua angai ho lo anga tongin lalpa hne na chuan mang lian hi kaning zozai e mai ama wang la hian kan boi nem to han tudol se chimi vek se ka du ani kan pasal tha te hian
adam chung chuan nun nuam pon kan nun thei don lo hi mo a han ti sap sapa lalpa po chuan a pasal tha te hi an thin adam don hau lawa chu wang chuan an thu han ngai chang photila an thu wak thlak dan azirin kan soi don nia alo ti ve char char boka ngoi wang wangin aril ru chuan kil tin mai adap kwala atlangwa lai po ramlama po pasal thave tak ani ba ka ral shat le milu po khai to ani ve bok nen ahowa tho chua chu aril ruwa chuan a oma ma se ral ram kal tur chuan a pasal thaten an phal aring si lo hlado cham chuan a silai chu a hlo hlang chuan a han kap le ngot thina pasal tha sang aya chuan o hole kapolte an ni chi mai zubel ronda tu te chu lo ti nui hak hakin pasal tha ho chu avalak tir ngala don phung an ronda nual ba ka bul mai marlam mual chu chal mun ania wal upa chu lut phei vutin don phung tur ka han sui bel te ang ative sau boka an hlim tlangin an boruak tonin azir nen pasal tha do thanga tela khotwal mi ang main an tlang nela khotwal tlangwal la in mikhwal inni ti heksu anin po em maya chuzan zet zong an bahlim te reng em khochunga naupang thingnoi fom rual chin chunglam chu tuma mu thei po an omlo an kwa mai wa pa chang mai thei an pasal tha tele an tlangwal ten an chan him ani si engdang ngai tua thei an omlo leilung alang tran ek tia chuan lal chung kwa le upa te chu zolbuk tuala chuan an ding thap to khomi puite nen an ding ngir khup mai nula te chuan zufang nen an arkaziak te chu kengin ko chualam chu an panta huma nula ten ral atangin an lompa tele an thian tha te an melpa ve renga pasal tha ai thuaman khochung lam thom angai chan reng lai chuan an lalpa in maron suain dar khuang le tumphit te nen dar bu nen an ron ribung bunga an limin van atong ani bere lalnu chuan khiang zo lal fa pa le a pasal tha tele tlangwal ho chu thifang hi arkaziak nen chuan alo ban ve mol boka parchingi chuan a pasal chu pan vatin ngai em hian a han kwa vonga chuta arkaziak ban pa chuan zufang te chu a han bara afar nu le lalfanu te po chuan ron ban ve in an vahlim te lul em an lal chung kwala lamkal an mu atang khan an lo in buat sei na samai hi alo nia an lal chuan ama wanga riaka ngain thifang chu tlangwale pasal tha ho in dei hian an sem hi alo nia chutia ral ramatanga damtlang taka an ron le chu atu mai po chu an lomin an hlim em maya an ri hel reng mai kot chua ti ngai te an ti zo chuan lalpa chuan khua lu tang ule khonge pasal tha te kha lo hnai se wal upa le pawalai khan nu han khar ro se ti pa chuan malama chuan kong dom soi tra chuan avai bel chu apak bel luya parchingi chu anu tra le apasal chuan an lai ta tin awahan hlim te reng em lalfanu le kum thangi po chu an hlim ve em mai lom ero nei po an nei san lo an nei na chuan atisa hok em mai ni pawalai le tlangwal ho chu an sa hok na sa a dar khuang le dar bu nen chuan an rile lu maya zan khua in zolbuk tuala mei pui nen zu nen tui le engemo khong khan an zai teiwar ani bera an zu pui lem chuan ati phur don chau ani mele lalmual theng chuan an ri chho bunga lalmual an thlen chuan an han ho kwalin dar khuang chu an chum tu vu lur renga lal chu alei ka chuan han lon chhovin aban
phar chho du chung chuan limti hriat tak hian a hmui hi a in si theilo amo ti mai tur hian anui varreng mai chuta ti hian ron tong chuakin hei kan pasal thate kan tlangwal te zara neina ropui tak mualiana kan chan hnuin kan pasal tha ron hoten kan ko huptum poi rual an ron chimi le ngala chungzong zonga ma hroi tu ber pakhat chu khiangzol pasal tha do thangale an lal fapa te an ni an pasal tha do thangaral rel mel maten an chelo em thina tin ni ati zo chuan khonge lal fapa nen khan ron kai chote se ka pasal tha pathum le wal upa kha lo chho ngal sela an ral nordan po wal upa khan min han thil nga se ati chuan do thanga chuan bel phorlal fin zia chu kan hredon chawani mai hi le kan lalin hetiang ril ru hi han pu ve se zong kan khua chu awanuam don em alo ti ril ru ve vong vonga lal leika an han thlen chuan lal fanu chuan no pui chu apa chu lanin pasal tha do thanga chuan lal hne na chuan thu tlem soidilin lal chuan alu lobu ngatin chuta do thanga chuan hne na kan chan theina chan chu in pasal tha huai sen tele an kaiza ne ema veng tu in tlangwal te wang ani e keini ve zong an zara hriam kan lo lek ve satia ani e a han ti chuan tlangwal ral nor ho chuan chu pasal tha in ngai tlom le anun moi zia chu an ngai sang hle loma pasal tha in thu a soi zo chuan wal upa chu ronding chuak ve ngalin an chua atanga kot chua an lo thlen le thleng chu mai nei ho lo chuan a han soi par para mi pui ho chu an ngoi thup mai ngai nom an tin an pasal tha te chu huai sen an tia pasal tha shat liana an khua aron pem chu an lom azwal he mai an pasal tha te chu ngai sang ti hriat tak hian an mel thupa lalpa chuan no pui chu do thanga chu hlan a han tuma ma se alo du bi khau lo mai kei aya u le ral ma tonga ding khotwal pasal tha a omalom le enga no pui kadom khalang ni a han tia ai thuma chuan dom to khai alo ti lai mek chuan akut chu akwang kwa tat mai pasal tha shat vunga chuan mi pui ma anin nor lo thling don lo ti hria in no pui chu a han ban tangota tlem a han lem khalpa chuan pasal tha do thanga chu a hlan chhong ngala ani po chuan rem ti tak khian alo choi ve ngal mai boka tlangwal ral do na a kal ho chuan an feile chem chuan an pho te chu an lo khong ri in an lo ri hul boka dar khuang le dar bu nen tum phit le chep cher dangri nen an pasal tha ten no pui an dom lai chuan lal mual chu ari khian ari hul mai par chingi chuan a pasal chu lom pui ti hriat zet le in ti thei tak khian ano pui dom lai chu alo nui sen sena lalpa chu ron tong chuak le in kan hne na ni le ralu heizat kan khai hi aro puin a hlim om hle mai voina ralu ka ayang tin tlaya ka se chal yan berle lalnu vok pasun nga kin tlang ruai kan the don nia a han tile zat zong an hlim tlang bok aniang aw khek nen kuk roi la bolo lal muala vaivut khuding luai khop chuan an hlim sa hok chu an sapatal ani bere an vahlim te reng em lal chuan milu kha puma daila milu lam turin kanin buat sei don nia tuk thuan te barila pavalai ho ero in bar chok tamai ula ka se chal hi midang tuk thuan bar chungin alo keu tur kha wal upa te khan fel takin han ruat zung ro u a han ti chuan mi pui ho po lim takin mani in lama cho ei tur chuan
an trin ta sang sanga lal banglaya an ral lak silai le kol nam le fei an han tung tlar tuar mai chu lal le upa te po chuan tam an tiin ro pui an vati te lul em an thlek deuh chen reng mai ani lalpa chuan asem dan tur chu kan pasal tha te kuta omsela an rem ruat na kan ngai chang Macedonia a han ti chuara upa te po chuan tha an lo ti tlang hle a shat lian a chu anu pui chuan a hliam te chu han silfai sakin anu le anau chuan an lo rela pari chuan in ram mut chung khan kan mungai meu lo chu ani kan nu faza hian kan ngai to in kan ngai lutuk che a kan soi rengzel che alom atipa siam siama anawin puanthar ata sak chu aron la chuak boka an chung kwa chuan an hlim em reng mai a hliam te atuam fel nu chuan tuk thuan te an han bar zoka milulam tur chuan anin bot sei tan ta a pasal tha sang aya chu siala ralu ai to ania arkeziak an lo ban zong chu aron in bel le ba ka vapual chang aron ton ngawa zong chal luro aron khim tel boka shat lian le pasal tha ai thuama le do thanga te hiang zol lal fa pa te chu an thei to ka nalin an ron in fam chuak ve boka dar butum tu te dar khuang tum tu te tumphit tum tu le khuang beng tu te chuan an han tum tan chu a boruak chu pui hel takani mi sang ho nunga chuan an ro puina ti zual tur le an ma ni lampui tur chuan nula thlanbik te chuan an ar ke ziak an khima puandum an ar chem paya an sang lam tan ta an miluda na bula chuan lampeya chothing tlem an da thina pasal tha sang aya chuan lamma ron suain an artui chum min sa a kha a han phora a chan ve chu a han aya a chan ve chu a kut veilama metsomin miluda khom na bula lampeya chuan phulpa in malcho ka kut veilamin ka pe ache lamthang irap anga kein lamchak karap zelang imei thal choi kha zopsela kamei thal choi i thin lunga tero se tia bohla chamin asilai chu avan vor zongin a han kapa rimoi chepcher tumtu te chuan darbu chu tumin chepcher dangin ronrik zomin an miluda khom chu an diriam ta chiama tlangwalten silai an lon pa ul boka chutianga an du toka an diriama mi pa fa zong te ma niya chemlalek zolo nuten an hum pui chot nen lama an sa an diriam zo nu chuan salama chuan an tar ta a lai lama chuan tlang ruai chu an thea aliana te atara zurin chuni chu an hmanga an tlang ruai thea chuan sa atlu hnemin tlaipo an tlai hle ani pasal tha do thanga chuan an lalin a khomi te angai poimo ziale mi puite po in an lal chu po taksia an za zia te a mu chuan belphur khonom dan tur zia tur chu angai tua newa meithai in le mi chedeu te po shiat san har tak ani reng ani an kho in lung rual zia te chu angai tua newa khonwam ani ziala a hre chiang to nameu mai an milulam tu ka chuan engdang tilo chuan shat lian le lalfa pa chu dai na ya an wak mai maya vashid le savadang neu chu an kap thanwal mai shat lian chuan ipa thula kan la shader mai silo nangpo engtin nge alo ti angche asiat reng hleinem a han ti ba naka lalfa pa chuan engma lo thon tur a om love kan ho huna engkim afel vek mayang alo ti ve thunga an nupa an tlan lima apa an dan chu
kot chua lungdo vela chuan lalfapa chuan zirin a han te kwal pa vela shat liana chu alo nui dir ngat maya an han nui dun le ri thina lai e rel a hun dona chuan ko chung lutin an nip te puar la chuan sawa le therlo engemo an ka chu an aka in an thlen chuan pari chu lo phul luthian a ngai no beitok lekhian a pasal chu a han nui le sai thina shat liana chuan vashit pa le varhi ho chu la in a chuak thara lalfapa chuan a en ha mai chuta anaw chuan kan then om te hi pamhei chung kwa an nia sa aka le sawa aka hnem deuh hian awa hle ve zia thina alo ti zung zunga shat liana mi je sa tan chuan thil mak vak ani lo chutia an ring nak lai chuan pasal tha do thangale ai thuama an ron chuang kai ve lol mai pasal tha ai thuama chuan oho zanin chu kanwa me tuidon ve khonge washithi a pathum hian puwa teang dowa ti le lak chu a rual ngala an om khom hi chuan an wa hlim thin te lul em pasal tha do thanga chuan ke nizan lam zupui kalem hnem deuh ni turani nauril trama khwal khwa ka han harta ania khovela hian kala zak ber ome an nu berin fe thul thakin ka choi hun min lo la ngak zuya awashil hei thak du te lul em a han ti chu an nui na sangei mai pari le khumi chu an nui za bera an la tang zuya shat liana ron let po chuan ron shemanin nang te chuan za po i she to nang ikumin engkim achal del to alom ala ron ti ta dewa pari te pani nui chu aza tol mai si an thil ti lai thul thakin pumdom mewin an han nui le ria pasal tha ai thuama chuan chu izak choi thangam lowin helama ei itum ve ngot animo an som hau lo che ania a han ti ve le a do thanga chuan ka in som ani ngal mai an chung an tlema choi atui du lo tlem chu an ti te choka ka han tlom ngai don ani hi an ti le zet zong an vai nui le ta ham mai tlang aw lo lang hlolin avarem chang ve in lo om khom hlowa zanin kha lalin ka pasal tha zong le wal upa te le khwal pasal tha le lalfapa kha zanria bar zoa ka in ron moi te se nularim nan khwa atlai love ati aron tia tlang aw chu kalle mai atuma ain herlai tak chuan wal upa farnu man kungi chu ron lang hlolin khu mi chuan uman enge ni te mial lo lut ro local te alo tingal thuaya rin aya alo tam deuh bok si awang nen man kungi chuan udo thang kanu in kan arpui tuila hi tal kan duwa kan man theilo ilo holok manem ati do thanga chu mengbial kokin ole tiro kal ngalang atlai to ania heta po e anrel to ahan tizet zong shat liana chuan khamo ikum hian engkim achal del to kati kha aron ti le ta ka chuan an nui le ta hama pasal tha do thanga te po chu nuira ra chung chuan anin zui chuak ta nak naka